Thlirtute chibai u le, vawiin hi July ni 11, 2018 a ni a. Tunah hian Aizawl Civil Hospital compound chhungah kan awm mek a. Mizoram sawrkhar chuan NEDP sum hmangin Aizawl Civil Hospital a hman tur khawl chi hrang hrang khawl tha 30 chuang zet mai a nei thar a. Hei hi mipui vantlang Zoram mipuitena kan chhawr tangkai tur a nih avangin helai hmunah hian phur takin report siam turin kan thleng phei a ni. Tun tuma khawl 30 chuang zet mai an neih hi a vaiin kan bel chiang vek hman lo vang a, heng khawl te hi khawl changkang tunlai technology chhuak thar ber ber a thuam te an ni a. Chutiang chuan Aizawl Civil Hospital tih changtlun na hna tunah hian sawrkar leh department tangkawp ten theihtawp chhuahin an bei mek a ni a. Tunan khawl nei thar te hi cheng vai bel chhe thum leh point kua a chuang man zet mai an nei thleng thar a. Tin heng bak pawh hi a tul angin pawisa hi NEDP sum hman theih tur kha a la awm zel dawn niin an la sawi ta cheu a. A tul phei chuan vaibel chhenga vaibel chheruk man hial pawh order hi an la place dawn ni te pawn an la sawi cheu a ni. Engpawh ni sela hei helaiah hian a thawktute nen kan han fang kual anga kan theih chin chin eng nge ni kan khawl thar neih te chu han hmuhpui ve hrim hrim kan tum dawn a nia report kan rawn buatsaih dawn a ni. Aizawl Civil Hospital OPD building hei a chung sang lamah kan chho a, helaiah hian Hemodialysis Unit Civil Hospital Aizawl a lo awm a. A hawngtu Sri Lalthanzara, Honourable Health Minister, December ni 14, sang ni 16 a hawn kha a nia, kan lut dawn a nia. Helai ward pawh hi, helai unit pawh hi nasa takin tih changtlun a ni a, tichuan a thawktute kan zawt chiang anga khawl thar te kan en ho dawn ni. Aw helai hian nurse nursing station a awm a, staff only tih a ni a, amaherawh chu kan lut ve rawk rawk dawn, vawiin chu phalsak kan ni tlat. Awle, awle, hetah hian hei pi Rampuii a ni a. Ani hi helai ward ah hianin Superintendent in a awm a ni. Tichuan Pu Vanlallawma a ni. He Pu Lawma hi hei vawiinah thei ang angin helai hian Pu Zaw nen min hruai kual turin an in pe tawp mai a, an chuang kan lawm hle a. Pu Zaw hi Joseph H Lalduhkima a ni a. Tichuan Pu Lawma hi Head Pharmacist a ni a. Tichuan Pu Zaw hi project projectionist a ni ve thung a, tichuan eng pawh ni sela inkhawl thar te hi tunah hian uatah hian hmuh mai tur a awm em? Aw awm e lo ka rawn haw. Awle lut phei ang. Dialysis room kan lut a, tichuan hei a zau tha hello khawp mai a, hnathawktu helaiah hian an lo buai map map a, Helaiah hian khulai khuan khu apron close set khaina te pawh khulai khuan a awm. Umm hetah hian ti hian mahni buai buai an lo buai mawlh mawlh hlawm a ni. Tichuan dialysis khawl hi hei kan hmu thluah mai a, khu lamah pawh khuan pahnih a awm a, hetan pakhat tichuan hei helaiah hian pahnih a awm bawk a, tah hian pahnih dang. Helaiah hian pakhat standby in an dah ni awm tak a ni. Engpawh ni se min la hrilhfiah turah ngai ta ila. Dialysis khawl hi Civil Hospital ah hian pali kan nei thin a, tichuan pali thar dang kha tunah hian kan neih belh leh ta a ni a, hei thawktute tan pawh thawkna huai tham a tlingin kan ring a, tichuan hei tunah hian tangkai takin an hmang nghal char char mai a ni a, tichuan engpawh ni sela Pi Rampuii hianin min han hrilhfiah deuh hlek sela chang a ni hi helai chuan hotu nu ber a ni bawk a, inkhawl thar neih hi a hma aiin a changkang deuh em? Changkang em em chuang lova maw? A inang. A inang maw? A tha thaw khat hrim hrim Tha e aw, a friendly bawk. A friendly bawk maw? Eng siam nge khawi? German siam. German siam maw? Tichuan a nih leh tuna khawl thar in neih belh hian eng angin eng angin nge ni in tangkai pui ang? Tangkai pui nasa lutuk a maw? Workload a sang lutuk a. Tunah hian pasarih kan ran a pakhat standby in kan dah a, chuti chung pawh chuan kan la seng lo. An tam lutuk. Tihianin in lak sen lo avang khan hmun dangah te in refer ve leh. Refer ve nawk nawk a. Amaherawhchu khawl thar kan nei a kan lawmna em em pakhat chu a hmain infectious kan la thei lo ta, entirnan hepatitis B te C te khawl kan neih tlem avang khan tuna a thar pali dang kan nei leh hnu hian pakhat kha chumi atan chuan kan hmang. Tunah hian pasarih kha in ran char char mai tihna a ni maw? Aw pasarih kan ran char char. Aw tin a nih leh khawl hi engtik hun laia in neih thar thlen nge a ni le? Nimin khan a official chuan a hawnna kha chuan han nei tak na a. Aw aw i nikum nikum November ah. E nikum November a inneih daih tawh ni maw? Awle awle a lawmawm lutuk e. Heng hi kan dialysis khawl a ni a, heng hmun hrang hrangah hian kan han dah a, hei hi kan chhuang ve em em a, a hman tangkaina hi a lawmawm rualin Mizoah te hian kan society ah hian hetiang dialysis khawl hman ngai patient hi kan ngah lutuk a, hei hi lehlamah chuan keimahni pawh kan inenfiah a tha a, sorkar thahnem ngaihnain heng zawng zawng khawl hi kan nei a, chutih lai chuan ih staff hi duhthu chu sam lo a, tin a hmun te pawh hi a zau thei seng chuan ih damlo te tana tlemin hei hian treatment te pawh kan pe tam leh thei zual ang tih kha chu rilruah chuan a awm a, hetiang khawl tha tak tak sorkarin a mian pe hi kan lawm khawp mai, a hma patient te tianga kan care theih loh kha tunah chuan tam tak kan care ve thei ta kan lawm khawp a ni. Awle, dialysis tih nan hian mi pakhat tih nan darkar thum te hun a duh a, tichuan hemi Civil Hospital dialysis tihna room bikah hian kan sawi tak ang khan khawl pali an ran char char thin a, chutah chuan hnathawktute an indaih lo thei khawp mai. Zing dar riat leh chanve vel atangin an han bung tan char char a, tlai dar nga leh chanve te an haw thei tawk thin a ni. Chutiang khawp chuan khawl pali khan theihtawp chhuin an han ran ve thin a. Dialysis tih ngai kal lam problem nei hi kan lo tam em em mai a, kan pung chho zel emaw tih mai tur hi a ni leh nghal a. Chungte ni vang chuan hetiang khawl hi kan lo mamawh ngawih ngawih mai a, sawrkharin pali ngawt mai a thar tunah tiang hian NEDP sum hmanga a han nei hi mipui vantlang tan, mipui vantlang ina kan chhawr tangkai tur a nih avangin a lawmawm tak zet a, chuvang chuan keini pawh helaiah phur takin kan kal a ni. Eng pawh ni sela hmun dang kan kal leh ang. Tunah hian OPD building a chung sang berah kan chho a, helai hmunah hian RO plant an tih hmun a awm a, helai hi tui thih thianghlimna hmun a ni. Dialysis tihna atan hian tui thianghlim a ngai hnem em em mai a, chumi atan chuan a hran pa liau liauin RO plant an tihah hian tui an ti thianghlim thin a. Chutiang tui tih thianghlimna khawl chu tun tumah hian khawl thar pali an neih belh a, chu chu kan thlir ho dawn a ni. Lut phawt teh. Helai hi RO plant an tih hmun chu a ni a, helai hian a room hmasa zawk a awm a, helai hian tanky lian tawk tak pakhat a awm a, tichuan helai hi chuan electrification lampang leh a khawl khami han filter na vel a kha awm a, he lamah hian khawl thar an bunna chu awm a ni. Lut phei anga helai hian. Helai hian hei aw khawl kan hmu ta thluah mai. Helai hian hei tanky lian pui pui pahnih tah hian a awm a, chutiang chuan helamah hian pahnih dang a awm bawk a. Heng hi RO plant thar te chu an ni a, heng RO plant te hian darkar khatah tui thianghlim dialysis atana hman tlak khatiang tui thianghlim kha Litre 1500 an siam chhuak thei a ni a, chu chu a tirah chuan litre 2000 kha an process ta phawt a, helaiah tanky lianah hian an lut a, khat atang khan khawl kal tlangin ti hian khawl hian an process leh ta a, litre 1500 bawlhhlawh reng reng awm lo, bacteria leh thil dang reng rengin a pawlh loh, hemi kal thuah faina tur atana hman tlak a kha tui thianghlim fir kha. A rawn siam chhuah litre 1100 kha tah hian hman theiin an an stock an ti khawm ta a, chu chu ti laiah hian pipe hmangin ward ah khan dialysis tihna room ah khan an pe thla leh ta a, tichuan khum bul atang khan khawl bul atang khan duang ang khan herh chhuah mai theih turin chutiang chuan an siam ta a ni. Aw heng khawl thar te hi hei kan hmuh ang hian NEDP atanga an dawn a ni tih helai hian an lo tar kalh bawk a, tichuan anni hi hei helai hian hnam dang pahnih an awm a, i darau i darau aw helai hian hei anni hi technician an ni a, ah helai khawl buntute an ni a, Medcon company hnuai thawk te an ni, Kolkata ami an ni a, tichuan anni hian hei hi a tul angin tihian a bun hna an rawn thawk a, a enkawl hna erawh kha chu helaiah staff te pawh lak belh an la ngaih hmel a technician tunah erawh hi chuan helaia kan dialysis unit lampanga thawktu ten helai hi chuan la kep vek ta rih a, a hma khan khawl hi engemaw zat chu kan nei ve hei kan hmuh ang hian khawl hlui engemaw zat a awm a, hemi hmang hian tui thianghlim khan lo siam chhuak ve char char thin a. Heng hi A hran pa liau liau a enkawltu tur technician te pawh kan la mamawh dawn niin a lang. Mizoram sawrkharin hriselna lamah nasa takin hma la mek a, kan hriat theuh angin Falkawn Referral Hospital nasa takin thuam that a ni a, Myanmar Medical College tha tak tunah hian din chhoh a han ni ta a, lawmawm hle mai. Tichuan Aizawl Civil Hospital pawh hi tiang khan thuam that chhoh mek a ni a, helai hian Dental OPD a awm a, hei hi inbih ve zuai hrim hrim teng. Helai hian Dental OPD ah hian helai hian thutna i ti mai ang, chair, hei dental chair khatiang kha helai hianin pali an nei a, an hmang tangkai hle mai a, hei hi Dental OPD chhung a ni a, tunah pawh hian doctor leh a thawktu ten tunah buaipui eng emaw zat an nei mek a ni a. Tichuan, hemi Dental Department pawh hi nasa takin tunah hian thuam that chhoh mek a ni a, ward leh Operation Theatre, OT, thar tunah hian an nei a ni. Chungte chu inbih ve leh zuai teng. Awle, Dental Ward thar chu helai hi a ni ta a, Dental Ward leh OT, Operation Theatre, thar la luah lo a ni a, la thar lam hle mai. Kan han fang chhin lawk dawn a ni. Hetlai Aizawl Civil Hospital tih changtlunna Kan thlir takah chuan hei hi erawh chu NEDP pawisa siam a ni lova, NEC sum hmanga buatsaih a ni. Tilai hian Dental Ward chu hei thar tha ngang mai a, tah hian khum paruk a awm a, tichuan inthiarna saw lamah sawn bathroom toilet attach vek a ni a, felfai ngang mai. Heng hi kan neih thar te an ni. Amaherawhchu hemi function tur chuan anaesthetist leh nurse leh fourth grade te kha an la ngai dawn a, chung chu lak a fel a nih hunah helai operation theatre leh ward te hi chu function tur a niang. Engpawh nise helamah hian lut phei leh ta ila lut ve zung zung ringawt mai la, hei min phalsak lai a ni bawk a, ni dangah chuan kan duh duh khan kan lut thei dawn lo nia, kan dam lo te a nih si loh chuan maw tiang chuan helaiah hian hei Helaiah hianin an han inthlakna room tur dressing room hei helaiah hian pahnih a awm a changing room umm tichuan aw helaiah hian stretcher a nawr kal theih chi aw helamah hian kut silna fel fai fahran maiin a lo awm thlap bawk a umm tichuan helai hi operation theatre room chu ni ta a ni hemi dawhkan hi a to duh ngang mai a tichuan hei a chung lamah hian an duh duh a ah kha mi damlo An han enna a an hman tangkai tur light he system tha zet mai tah hian a awm a ni. Heng hi pawh kual thei a nia, her kual theih te pawh a ni ta a. Tiang chuan helai hian operation theatre tha tak mai dental bik atan a thar ti hian Mizoram sawrkharin a buatsaih a ni a. Heng te hi lawmawm em mai a, mipui kha a chhawr tangkaitu tur kan ni mai a. Thil lawmawm thil thar kan nei a nih vangin heng te kan han tarlang ni sela. Remote control khan ve tia maw? Hei hi maw? Aw Remote control khan a e e ti khan a tih tun thei ni maw? Kan saisir te pawh an ti thei ta a ni. A tha ve aw. Saisir ruai ruai mai hei. Aw a ti ang khan Ti thei ve duh ang khan ti hian ti thei nia. Khawl a hi khawl changkang taka thuam khum a nia. Damlo mutna tur a mi. Te eu thei bawk a maw? Vel tur a ni. A tha hle mai. Tichuan helai mi hi eng nge ni puma? Hei hi hnim hlum lam ho khawl tracker anesthetic machine a ni ta. Anesthetist ho in an hman tur khawl tha ber tunlai changkang an duh ve deuh ber chu nia. Eng siam nge maw ni le? Hei pawh hi German lam ni awm tak a ni. Hei an rawn chah thleng thar a. Hei hi tunah chuan OT tinah an hmang a ni hei hi maw? Aw hetiang hi maw? Aw he hei hi siamtu company chu nih dawn hi tawh German siam Dräger Fabius Plus an tia hei hi German siam khawl changkang leh tha tak a nia tunlai khawvelah technology thar ber ber an hmang tawh a chutiang technology thara an rawn siam chhuah chu ni helaia Aizawlah kan lo hmang ve dawn a ni. Hetiang operation theatre thar leh ward thar te kan han nei tur hian eng angin nge ni hmasawnna nge a thlen ang tih kha min han hrilh lawk ta che tumah khaw. Hetiang ang kan hman theih hun ei chuanin tuna kan refer eng emaw zat hi chu kan refer ngai dawn ta lova i entir nan hei oral cancer te hi kum tin an sawm a ai tam mah te kan diagnose ve thin hei kan OPD level atang saw chuan amaherawh chu a zaina te kan neih loh vang khan ENT ah te eng emaw remchang ang te kan han zai ho a a tam zawk hi chu kan refer ta thin a ni a. Hetiang hran kan neih hi chuan keimahni area chhung hi chu kan lo zai ve thei tawh dawn a, refer lovin kha kha. kan hmasawnna tur pakhat chu a ni ang a. Tin, oral cancer hrim hrim hi ih Mizoram hian tam khawp mai a. Aw, tunah hian kan hmu deuh reng thin a, kan refer bawk a, then erawh chu hetah Zemabawk lamah te ih chemo leh radiation tur ten kan thawn a, chuan an ni tih zawh te kan zai leh a, ani chuan hma te pawh zai tur zai theih te chu kan zai bawk a. Khatiang a tihna atan khan hei hi englai pawh hman tur a awm tawh kha chuan a nuam dawn a, tha dawn a. Tin, hemi ih BSSO kan ti a, Bilateral Sagittal Split Osteotomy khabe sei han tan ang chi te, heng te pawh hi helai hian kan ti thei vek tawh dawn a ni. Hma chuan kan refer thin a, nikum hmasa atang khan khan chu training ve a, chuan nikum atang khan new lovah hian Falkawnah kan va zai thin a, mi sawm chuang zet chu tun hnai pawh kan zai a, khabe sei han tan tawi ang chi, Sudden mawng khame ang be ang han siam that ang kha ni chu khan kha kan Falkawnah va tih kha ngai ta thin a, buaithlak em em a, helai kan neih chuan hmun leh hmunah Kan ti thei dawn tawh ni keimahni kha chu chu i helai thatna tur em em chu nia i kan refer tam tak hi tlem phah dawn a tin mipui tan pawh accident te hei helai LA a nat chung chung a kan tih ang hi helai kan chiu muang a i na lovin i entir ang hapui tawp zai harsa tak te chu tubauh nena chhut bur bur te ngai a awm thin ni nan ti thin a kahhitna hit zo tak tak lo thin. Thuk tak tak han zai hi chuan chuvang chuan hetiang kan neih hunah chuan khatiang case kha mi OTD lovin keimahni in dah a tul angin kan ti ang a, tin a hlawktu tur chu mipui mipui khan na tuar lovin an dam thin dawn ni chu tunah chuan na tuarin an dam thin a ka lawm e. Tunah chuan SNCU kan tlawh dawn a, nau piang dam lo enkawlna hmun Hmun pawimawh tak mai kan tlawh dawn a ni. Tichuan he lamah hian a ni a, hei keini pawh gown nen kawr tiang hi kan ha thlap mai a, kan chapal te pawh kha hei tiang hi a ni ta, kan pheikhawk te pawh kan phelh vek a. Tichuanin helai hi SNCU an tih tak chu ni ta a ni. Chhung kan lut a, thianghlim em em mai a, he lamah hian room a awm a, helai phei hi chu an uluk lehzual a. Nau pianghlim damlo khatiang enkawlna tur a nih vang khan heng an khawl hmanrua reng reng a chhunga mi hi khawih kha a rem lo a ni. Kut lawng phei chuan khawih dawn chuan glove bun a ngai chutiang chu a ni a. A chhan chu nau pianghlim damlo kha chuan sensitive em em mai a, bacteria te an kai zung zung thei a, engemaw natna khatiang thil tha lo kha an kai hma avangin helai room chhung luh hi fimkhur a ngai hle a ni. Awle, helai hian pediatric ventilator an tih khawl changkang tangkai em em mai kan neih thar khatah hian an lo hung a, hei hi nakin lawkah an hmang tangkai dawn a ni a, hei hi kan neih thar pahnih zinga mi chu a ni a. Tichuan a chhung lampang hi han en chiang ta ila, he lamah hian CPAP machine an tih chu helai hian a lo awm ta a, hei hi CPAP machine an tih chu a ni. CPAP machine hi chu naupang nau piang hlim pian phung fel lo thla kim lo piang emaw khatiang nau dam lo thawkna lama harsatna nei khatiang puihna tanpuina enkawlna kha a ni ta a, khawl tangkai em em mai hei tunah hian Kan hmang tangkai nghal a ni. Tunah hian naute pakhatin helai hian a hmang mek a ni a, chutiang chu thil awm dan a ni. Helai hian nurse fel tak tak pahnihin min lo dawng sawng a, an chungah kan lawm hle mai. Masangi a ni a, Zari a ni a. Tichuan helai hian nausen pianghlim damlo enkawlin an hun zawng zawng an hmang thin a ni. Tunah pawh hian nausen Pianghlim damlo enkawl hi hei hmun hrang hrangah hian an nei thluah a, he lamah hian pahnih an neiin ka hria tawh. Tichuan helai hian engzah nge awm panga het hemi ru panga chuan a thlang lamah khuan pakhat tawh. An vaiin aw panga helai mi nen panga paruk chuan sawtah mother side ah kan nei bawk a maw? Engzat vel nge in nei? Tunah han damlo 13 kan nei. He nausen pianghlim maw? Tichuanin hei khawl thar in nei hi Eng ang takin nge in hman tangkai ang? In hnathawhna kawngah hei hian eng angin nge hmasawnna a thlen ang tih kha? Aw, he khawl kan nei atang hian min pui nasa em em a, naupang naute rawn piang chhuak eh respiratory distress kan tih ho thaw hah I nu in an san rei vang emaw khati chi hrang hrang vanga thawhah naute rawn kal ho kha anmahni a thawk khan a thawk thei loh chang te an nei a, khami kha hemi hemi khawl leh CPAP kan tih pakhat khan ih a pui nasa em em a, anmahni a thawk kha a ti awlsam a, khami khan ih naute nunna tam tak kan chhan thei a ni. Aw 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 tichuan hemi han neih hianin nau pianghlim thi ret a kha aw thi ret a kha a ti hniam thei in beisei a ti hniam thei kan beisei aw awle awle tichuan hetiang khawl hi E, Zari, a hmain engzat nge in nei? A hmain pakhat kan nei maw? Aw, hetiang ventilator. Aw. Aw, aw, in hmang tangkai hle mai tawh rawh. Aw, hmang tangkai In indaih lo thin viau em? Kan indaih lo lutuk a maw? Tunah chuan hei pahnih kan nei bel atang hi chuan kan indaih chu kan beisei deuh a. Umm, umm, awle, a lawmawm e. Helai chhung kan han lut a, hei naute damlo enkawl kha Vaiin tunah hian 14 lai mai an lo nei a, chutiang vel chu ni. Naute damlo 14 vel an nei a, chutih lai chuan ventilator pakhat chauh an nei thin. Aw, damlo hi sawm chuang enkawl lai an nei reng a ni. Helai kan tluk luhna pui ber a ni Aizawl Civil Hospital hi. Tunah chuan helai Falkawn Referral Hospital kan tih Myanmar kan nei chho tan ta a. Sawlam saw nasa taka thuam changtlun a ni a, tlemin kan han bawh tan deuh na chungin helai kan centre pawimawh ber mai a ni a, an enkawl sen loh hi hlai hian damlo an tlu lut thin a, tin chuan heng an khawl thar neih te hianin nau pianghlim thi ret kha a tihhniam phah theih kan beisei a ni a, chutiang khawl hlu tak chu helai hmunah hian khawl thar kan nei a, kan han luhchilh lawk a ni. Aizawl Civil Hospital ah hian ambulance pahnih Winger, Tata Winger leh Mitsubishi company siam an kawl a. Tunlaia motor a pung zel a, Aizawl khawpui traffic a busy em em a, chungte ni vang chuan an motor hian duh ai chuan a lian hret tawh a. Tih mek lai chuan tunah hian ambulance thar pahnih an han dawn belh leh a. An lawm hle a ni. Heng ambulance thar pahnihte kan han bih ve zuai zuai dawn a ni a. Hei kan hnung lamah hianin advance life support an tih a awm a. Tichuan he lamah hian basic life support ambulance a awm bawk a. Heng hi motor thar pahnihte chu ni ta a ni. Hei hi chu tlemin advance ai hian an thuam famkim lo hret tihna a ni a. Amaherawh chu a tul zualpui erawh chu a phur kim deuh vek a. Helai hian oxygen Oxygen bur pahnih tah hian a chhawm tel nghal a, a chhunga hman tur a kha, damlo ten an hman tur a kha. Tichuan he lampang a hnung lampang hi han hawng ta ila a chhungin bih dawn lawk teh ang. Helai hian hemi ambulance hi ti hian kan han hawng ta a, tichuan tah hian hemi motor hi hman a nih dawn chuan Doctor, Anaesthetist, doctor leh nurse kha an chuan tel ve zel a ngai a ni. Chutiang tur chu a ni. Tah hian stretcher changkang em em mai a awm a, hei hi pawn lamah pawh hetia han inzawn chhuah a tia nawr tawl mai theih tur kha a ni a, a up san thei a ni. Tunah hi chuan an fold a ti hian hniam tein a ding ta a. Awle, tichuanin hei a chhungah hianin thil an dah kim ve hle mai a ti lai hian chair a awm a, Tichuan helaiah hian pawhdawh chi hrang hrang a awm a, hengah te hian damlo han enkawlna tur atana pe damdawi tul mamawh zualpui a khatah hian a hming engkim bel thlapin tah hian dah vek a ni ta a. Tiang chuan heng lai te hi hei hawn theih a ni. Heng lai hi thil han dahna atan rem fahran kha a lo ni zel a. Tiang chuanin a motor pakhat ringawt pawh hi man a tawng tham em em mai. Helama mi hi inhawng ve leh lawk teh ang. Hei hi chu advance life support kan tih chu ni ta a ni. Hei phei hi chu an thuam famkim em em a, ICU kal thei a ni deuh ber mai awm e. Helai hian ICU a kan hman an hman thin equipment machine khawl chi hrang hrang kha tah hian a kim hle mai a ni. Kan sawi tak ang khan hemi hmang tur hi chuan anaesthetist doctor leh nurse kha an awm ve a ngai a. Pakhat aia danglamna kha hei kan hmuh ang hian helai hian cardiac monitor a awm thlap mai a, hei khawl tha tak mai tah hian a awm a ni. Tichuan tilaiah hian ventilator a awm bawk ta a, damlo thawk harsa taksa chau tawh mahnia thaw hlei thei tawh lo, chuap lampang tha lo te pawh aniang khatiang chi kha ventilator vuah tir ngai khawp hial te an awm thin a, tah hian ventilator nen an lo chhawp thlap a, hei hi ventilator monitor a ni a. Tichuan a bak hi chu helaia An thil dah te hi chu a in ang tlangpui a ni a, hei hi chu tlema ih a mi bik deuh te vip deuh tana an tih te pawh a ni a, hei hi erawh chu a basic life support kan tih zawk erawh hi chu khatianga a tul tul a pawh theih tur a tih a ni. Tunah hian IOPD ah kan awm mek a, hei ka bula mi hi Doctor Zosangzuala a ni a, fel hle mai a, min lo nghak char char a, thahnem a ngai khawp mai a, lawmawm tak zet a ni. IOPD ah hian hmanraw thar NEDP sum atanga lei pakhat tah hian an lo nei ve a, tichuan inchung lamah khian bungrua han stock na hmunpui zawk chu room a awm a, tah pawh chuan kan lut chho dawn a, tin IOT te la awm leh ta zel a, chu chu building a chhak building ah khian a awm ve thung a, chungte pawh chu kan han fang kual leh thuak thuak dawn a ni. En tur a tam hle mai a, hmasawnna nasa tak mai Civil Hospital in tunah hian a chang mek a, Heng hi mipui vantlang tana thil hlu tak a nih avangin keini pawn phur takin ti hian report kan han siam a ni a. Eng pawh ni se, Doctor Zosangzuala ni hian in min hruai anga helai kan lut lawk dawn a ni, hnathawhna room. Helai hi scanning tina room a ni maw? Hei hi refraction room leh tarmit chawhna room a nia. E awle, refraction room ta a nia tarmit chawhna maw? Scanning te pawh in ti? E scan te pawh. E scan maw? Awle awle, tichuan kan lut anga. Aw, helaiah hian khawl kan hmu ta a, khawl kan hmu ta a, hei hi an khawl neih thar chu a ni ta a ni. Chuan hei hi engtin nge ni a, enge ni a tangkaina engtin nge Hei hi tarmit leh contact contact lens power calculate na a ni a, mi tu pawh an tarmit power Engzat nge kan chaw ngai tih kha he khawl hmang hian a chhut a rawn chhut amahin a rawn inchhut chhuak thlap zel a, chumi chu chumi tana hman ber chu a ni. Aw aw aw, tihian a nih leh a khawl hi eng company siam nge hetiang hi in hmang tawh ngai em? Hmang tawh ngai, hei hi Nidec company a ni a, hei hi chu a hma chuan top topcon Kan hmang thin a Japan. Mahse Nidec hi tunah hei hi a thar a ni a, i hei chu kan la hmang ngai lo tiang ang. German company siam em ni? Aw, German company siam. Aw, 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 hei hi tunlai technology thar a siam deuh em ni? Aw, tunlai technology thar a siam chu a ni a. Kan hmang tangkai khawp mai. Civil Hospital ang ah hi chuan work load a sang a, OPD load a sang a. Tian hemi khawl hmang hian tarmit power an mahni mil tur awm kha a calculate chhuak zung zung mai a. Chumi hisap chuan hetah optometrist technician ho in tarmit power an mahni patient mil tur ang thlap a lo pe chhuak ta nghal char char mai a ni. A khawl hi nge ni hming kha? Auto refractometer. Aw aw aw. Tichuanin helo hi helo hi khawl dang kha a thar kha in nei nual a tiraw? Inchungah khian kan dah chu chu kan ka kawh hmuh dawn cheu a, kan chho anga kan chu a tah tawl zelin kan en dawn nia. Awle awle. Mit enkawlna hmanraw dah khawmna Retina Clinic an tih mai chu helai hmun hi a ni ta a. Tichuan a chhungah kan lut anga e helai khawl thar neih te kan han bih chiang ve leh dawn a ni a. Awle, tilai hian hei khawl chi hrang hrang an lo hung khep khup mai a, heng te erawh hi chu khawl tun hma lama an lo neih tawh leh tangkai tak an lo hman mek te a ni a. Tin helaiah hian khawl pakhat A awm a, hei hi ND Yak Laser an ti a, ND Yak Laser an ti a, mit BP sang laser a enkawlna a ni a, tichuan mit naute hemi lei enge a ni a bal khami mit naute paw i ti mai ang kha kha laser a kahfaina hmanraw tha tak mai a lo ni bawk a, nakinah chiang zawkin Doctor Zosangzuala hian min la hrilhfiah zel thei turah ngai ta ila, helai room chhungah hian khawl thar changkang tak tak, man to tak tak chi thum an nei a, pakhat chu hei hi a ni ta a ni, hei hi mit ultrasound a enna a ni a, a tangkai khawp mai. Tichuanin helaiah hian Nge khawl te reuh te pakhat a awm a, hei hi khawl inkawp a ni lo a, hei hi a hran pa liau liau a ni. A-scan an ti a, A-scan khawl a ni. Hei hi chu mit naute paw an han zai dawn a, a power an calculate na khawl changkang tak mai a lo ni ve leh thung a. Pawh ni sela Doctor Zosangzuala hian ka sawi bak piah lamah khan chiang zawkin a la sawi fiah leh thei turah ngai tai latin he khawl an neih atang hian eng ang takin nge hmasawnna an nei ang, eng ang taka tangkai tur nge tih te pawh kha min han hrilh sel ang a tha ngah khawng em helai hian. Aw hei hi B-scan mit ultrasound lakna a ni a, keini eye department chuan kan hmang tangkai dawn viau a. Entir nan mit naute paw te lo awm ta se, khatiang ang mit naute paw mit chhung bang kan hmuh theih loh khan he ultrasound hmang hian mit chhung bang a inhik nge retinal detachment te a awm nge awm lo te tin mit chhungah cancer a awm em, intraocular tumors a awm em tih te kha he khawl hmang hian tun atang chuan kan diagnose thei vek tawh dawn a ni. Tin, tin mit chhungah te thisen lo tling ta se. A tling em? Engzat a tling nge? Thisen a tling avangin mit chhung bang kan hmu thei ta lo a ni. Khami avang khan zei vat a ngai dawn em? Ngai dawn lo em? Tih kha he khawl hian min tanpui thei dawn a ni. Tin, tunlaiah cataract zei, mit naute pawh zei tam tak a awm a, khangah te khan ih infection te kha awm lut thei a ni. Khami kha infection nge ni a, infection awm lo tih diagnose nan he ultrasound hian min pui dawnin kan tan chuan A lawmawm hle a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle tichuan khami A-scan. A-scan hi tun hei mit naute paw kan zei dawn reng reng chuan lens kan phum tur number a power kha kan hriat a ngai a ni. Chu chuan he A-scan hmang hian kan damloin an power mil tur ang tak kan calculate theih nan he A-scan hi kan hmang thin a ni. Awle, tichuan he lamah hian ND Yak laser kan tih a hi han sawi fiah leh law law lawk sela keiin ka hriat chin tawi te kha kan sawi mai a nia. ND Yak laser hi kan hmang tangkaina pahnih a awm ta a, a pakhatah chuan cataract kan zai ta a ni, mit naute pawh kan zai ta a, lens kan phum ta a, lens hnungah khan var pawhin a bawh thei ta a ni. Kha kha awlsam tein he laser hmang hian a a kah fai vek theih mai a ni. Rei lo te ah second nga chungin kha laser kha laser hmang khan kan kap fai thei vek a. Cataract, post cataract capsular opacity kha fai deuhin kan sil fai phei kan kah fai sak phah thei ta a ni. A pahnihna chuan mit BP sang a lo awmin narrow angle glaucoma kan tia khami a lo awm khan I mit chhungah khan kan kap kawt a, mit chhung atang khan a hnung atang khan a pawnah tui a rawn chhuah phei pah theih pah ta a ni. Chumi chu a pawimawh em em mai a, i zei ngai kher lo khan tikhan kan kap kaw zung zung thei tawh mai dawn a ni. Chu chu. Awle, reng khawl thar kan neih a chinah hi chuan mi tam tak te phai lampanga refer ngai thin a kha helai hmunah hian kan khawih thei tawh dawn tihna a ni a. Phai lama kan in refer avanga Mizoram sawrkhar sum kan hman hau tak zia kan hria, tin mimal sum kan hman nasat zia leh kan insenso nasat zia kan hria, khami kha tam tak a zawng zawng phei chu ni thei lova, tam tak kha kan pumpelh thei tawh dawn tihna a lo ni a, mipui tan heng hi thil tangkai a ni, engpawh ni sela hmun dang kan kal zel ang. Operation Theatre chhung luh dawn tak tak chuan hei kan thawmhnaw te kha han luhpui ngawt chi lo ni tawp lo mai a tihian Ti laia an thawmhnaw te min lo pe sawk sawk a, tiang chuan hei kan sam te pawh kha tla palang tin hlau a ni, kan thaw chhuak ringawt pawh kha hei nge ni zalen taka kha tia va tih hawlh hawlh chi ni lo, lut phawt ang tlaiah hian luhna main I OT lut ang aw hetilai hian OT chu a ni a, hei tunah hi chuanin khua tlai deuh tawh a, tunah hian ni tla ruai a ni tawh a, kan awm rei ta deuh hlek a. Ei damlo te pawh tunah chuan hmuh tur an awm hran lo. Helaiah hian Doctor Zosangzuala a ni min hruai dupa kha a ni a, chuan helaiah hian a thawhpui nurse te an lo fel hle mai an ni hian min lo dawng sawng a, tiang hian thil min lo tihsak nawk nawk a ni a, khawl thar an neih te kha pawn lampangah kan han thlir puat puat tawh a, kan sawi puat puat tawh engpawh ni sela Doctor Zosangzuala hianin e min han hrilh fiah deuh sela khawi hi nge in khawl thar neih te kha khaw nge? Kan tar maw? Aw. Kan khawl thar neih chu kan tar a. E heng ho hi ni maw? Pawi lo pawi lo ti khan aw. Hei hi hei hi hei hi Alcon Loret Phaco machine a nia. Aw. I khawl hmangin maw mit mit naute paw khawl hmangin zei a nia. I tereuh te in kan verh kua tikhan hemi khawl hmang hian mit naute bal zawng zawng kha kan silfai a chuan lens kan phum thin. In hmang chin tawh ni maw? Kan hmang reng tawh. Kan hmang reng tila a rawn thlen atangin kan lo hmang tan tawh. Hmang nghal char char mai ni maw? Hmang char char mai. Tichuan helaiah hian pakhat kha in tar ve ba bawk hei hi a thar tho ni maw? Aw hei hi a thar a ni. Hei hi a pawimawh ber ti mai ang kan keini tan chuan. Aw inkhawm lian ber. Alcon Consolation Vitrectomy Machine a nia. Yaman pawh a to a. Tin, mit chhungah thisen tling lo awm ta se emaw, mit chhung bang lo hikin retinal detachment te lo awm ta se, khami hmang khan hemi hian a zei zung zung theih dawn a. Entirnan mit chhungah i foreign body maw thir them te lo lut palh ta se emaw, khang tin mit chhung bang pawp te pawh kha hemi khawl hmang hian kan zei mai thei tawh dawn a, Kan va thawm thei dawn a ni kan va thawm thei dawn hemi a khami zeina khawl kha a ni ta a ni. Tihian mit naute paw zei avanga complication harsatna lo siam te, mit naute paw mit hnung a luh te khan hemi hmang hian kan sil fai ang a, kan si thian fai vek thei a, hemi khawl hmang lo hi chuan tih ngaihna a awm lo. Hemi kan neih hma kha chuan a tam zawk chu phai lamah kan refer thin a. Mahse hemi khawl kan neih takah chuan kan la hmang chiah lo nain ih a rawn thlenna la rei lo vangin rei lo te hnuah chuan kan hman kan beisei a. Chumi hnuah chuan refer te pawh a tlem deuh kan beisei. Aw, tichuanin diabetes avanga ih nge ni mit lama harsatna awm ang chi Khatiang enkawlna tur atan khan. A tangkai lutuk aw. Hei diabetes tan entin an diabetes ah chuan advanced diabetic eye disease ah chuan mit chhungah thisen te lo tling a maw tin i ser te lo awm ta khang zawng zawng sil fai nang kha chuan hetiang bak a kawl tha hi chu awm chuang lo. Khawiah pawh kal kal ila hemi khawl hi kan hman tur chu a ni a. Hemi khawl hmang hian entin an zunthlum in a effect tawh He mit chhunga thisen tling te kha hei chuan kan silfai zung zung tawh mai dawn a ni. He hemi tel lo hi chuan a tih ngaihna a awm lo. Hemi khawl hi chumi tura siam chu nia i khami silfai nan maw? German siam tho em ni? Aw, German siam tho ni e. Khawvela khawl tha Hei hi chu ber. Delhi ah pawh Delhi ah pawh kal ila, Calcutta ah pawh kal ila, Goa te ah pawh hei aia tha hi chu an hmang chuang lo. Tichuan a dang min kawng tur a lo nem. Hei hi hei hi sawmi hman dawn chuan sawmi alcon vitrectomy conciliation vitrectomy hman dawn chuan microscope a khawl ringawt a awm kha chuan a tih theih loh a enna a ngai mit chhung enna a ngai ta chumi enna tur chuan hemi microscope hi ngai ta a ni maw hemi microscope hi Chumi hemi hemi zeina tur liau liau a siam a nia. Hei hetiang hetiang tih te hian a tih tak te maw? A in combine tlat a nih chu tawh. Aw thil pakhat kan la chulai a kan tih lan helai in recite attachment a awm a chu chu sawtah kan ur thianghlim a i chuvangin ur thianghlim avangin i kan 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 vuah thei hrih lo a aw chu chu helai hian vuah tur pakhat a la awm a a lens a lens a maw chumi hmang chuan Mit kan verh ta a, kan verh atang khan hemi hmang hian, hemi microscope hmang hian a chhung zawng zawng kan en thei. Tuna entirnan cataract kan zeina hman khawl heti microscope hian a hman ve tawp thei lo. Khami tura siam khan entirnan SDI te a ngai a, laser filter te a ngai a, hei laser filter, green filter te, eh inverter te a ngai a, khang zawng zawng tin recite attachment, khami mit hnung zeina tur lens attachment te pawh kha a awm thlap a ni. Hei duh duhna a vuah ve thei lo. Khami tura siam a ni a, a man pawh to nuaih 47 man daih a ni. E, a turu hle mai. Sawt ami saw nuaih sawm nuaih 50 bawr vel a ni a. Aw, pahnih ringawt pawh kha chu crore a tling reng mai maw? Hei pawh hi nuaih 20 bawr vel a ni a. E, mihring mimal tan chuan lei ngeina a awm lo. Keini tan chuan NEDP hi kan hlawkpui, kan lawm tak zet a ni. NEDP hian rawn lei lo ta se engtikah nge kan lei ang? Mimal tan chuan lei ngeina a awm lo. Mahse, NEDP hnuai atanga sum kan nei atangin lei a lo ni ta. Tunah chuan mi rethei tan zawk chuan tangkaina a nih tak meuh kan beisei. A lawmawm tak zet a, hetiang khawl tha leh eng nge ni, he khawvel ram changkang, damdawiin changkangah te pawh heng ai tha hian nei chuang lo a ni. A tha ber ber chi kha tunah hian helaiah chhawp chhuah a lo ni ta a, hei hi Mipuite tan a nia, chhawr tangkaitu tur chu mipuite kan ni. Tunhma chuan hetiang khawl hi kan neih lo vangin natna khirh khan khatiang mit lama harsatna chi hrang hrang helai kan khawih thei thin lo, kan khawih theih loh kha tam tak awm thin a. Chungte chu phai lamah refer an ngai thin a, hmunpui lamah damdawi in changkang leh tha zawkah te harsa takin mahni sum neih zawng zawng khawh ralin khatiang khan kal a ngai fo thin a ni. Khatiang khan nasa takin kan lo pumpelh thei dawn tihna a lo ni reng mai. Khawl thar pakhat kan en leh lawk ang a, helaiah hian distilled water siamna a awm a, hei pawh hi a thar tho a ni a, tui thianghlim hian mamawhna a sang em em a ni. Tui thianghlim hian an hmanrua te kha tihfai, tih sterilize a ngai thin a ni, tihfai ngai thin a, helaiah hian washing machine room a awm a, lut lawk teng. Helaiah hianin hmanrua an tihfaina khawl thar chutah hian a awm ta a ni. Hetianga mi zaina hmanrua reng reng, operation theatre a an hmanrua te reng reng hi natna hrik a awm tur a ni lo tawp mai a. Chumi tur chuan an hmanrua ah te hi tihfai ngun a ngai em em mai a, natna hrik awm zawng zawng bacteria rannung te reuh te te kha tiang mit a hmuh tham loh kha tihfai, tihlum, tihthianghlim ngai ta thin a ni. Tichuanin heng hi an khawl tangkai taka an hman tur khawl thar chu a ni ta a, hei hi Melak Autoclave an ti a, hemi hmang hian an hmanrua te kha rang takin awlsam takin an ti thianghlim zung zung ta thin a, helaia operation theatre a an hman hnu tawh pawh kha an ti thianghlim a, chumia An hman tur tuia chu pawn lama ni chinah khan distilled water kan tih khami an siamna kan en tawh a, kha khan hei hi a hmang ta ni chu, aw hei hian a hmang ta ni, awle. Aizawl Civil Hospital nasa takin thuam that a ni a, hemi kawngah hian hnar kaitu leh hmalattu ber Health Minister zawm tak hei office chamber ah kan han hmu a ni a, hun remchang min pek thei avangin pupa te chungah kan lawm tak zet a ni. Tichuan. Mizoram sorkarin mipuite hriselna kawnga hma kan sawn theihna turin theihtawp chuan hma la a, kan hriat theuh angin Falkawn Referral Hospital te pawh nasa takin a thuam tha tunah phei chuan Medical College tha tak nei turin hei kan inbuatsaih mup mup a ni a, chutiang chu kan nih mek laiin Civil Hospital kan nei hi sorkarin a hlamchhiah lo hle mai tih heng atang hian a lang thei a ni. Pawh ni sela khawl te hi. Hei kan la bih zo lova, report dang te pawh kan la siam leh turah kan ngai a, tun tum atan chuan a tawp kan khar chho tawh dawn mai ang a, Minister a nihna angin a sawi duh zawng te sawi turin upa te hun in pe ve leh lawk teh ang khawngain. Ka lawm e Pu Van. Nia hei kan hma lakna te LPS angin min tuipui a, min bih chianpui a, hmasain chungah pawh lawmthu kan sawi hmasa duh a. Nia, i sawi ang khanin kan sorkar Pu Lalthanhawla kaihhruai sorkar hianin ram hmasawnna chak takin kalpui ni mahsela a mipuite hriselna hi a pawimawh tel zel a ni tih hriain khami kan health care lampangah hian nasa takin hma min lakpui a. A bik takin kan Chief Minister leh kan Finance Minister te phei hi chuanin Health Department mamawh kan han sawi hi mi tihsak ngei hi an tum deuh zel a, chutiang a nih avang chuan tun dinhmun hi kan thleng a. Entir nan Falkawn Medical College angah te tan te staff tam tak kan mamawh te ang te chutiang ang kan mamawh zat ang te chu lak a nih theih nan phalna min han pe a. Chumi piah lampangah chuan tuna kan ngaihthlak ang khan NEDP sum hianin Falkawn te, Aizawl Civil Hospital te, kan District Hospital zawng zawng te hi nasa taka thuam that chhoh mek a ni a. Hei mahni lawkah kan Finance Minister zahawm takin Aizawl Civil Hospital a kan bungraw neih thar te a hawnna te min han neihpui a tiang chuan hma kan la a. Tunah hian NEDP atang hianin sorkar hianin sanghnih 16 17 ah hianin Vaibel chhekua health sector lampang atana kan hman turin min pe a. Sanghnih 17 18 hian Vaibel chhe 20 min pe leh a. Tichuan sanghnih 18 19 tan pawhin Vaibel chhe 20 min pe leh a. Chumi chu tunah hian a hman dan tur an department hotuten hma an la chho mek a. Instruments vel kan lei bakah a infrastructure lampangah te pawh he pawisa hi tunah chuan hman tuma kalpui mek a ni a. Tin hei Falkawnah CT scan leh MRI khawl kan lei a, CT scan khawl chu lo thleng tawh a, MRI khawl hi lo thleng lo deuh a. Chutiang bawkin hei social media kan hmu angin Lungleiah chuan CT scan khawl NEC atanga pawisa kan hmuhin a thleng phei tawh bawk a, reilo teah hei commission mai theiin ruahmanna a kal chho mek a ni. Chutiang chuan bungraw thar tam tak kan nei a, kan bungraw thar te hi uluk taka a specialise doctor tena an duh company leh an duh ang an thlan vek a ni a, chumi piah lampangah chuan thil van nei thlak leh zuala chu. Heng bungraw khawl, kan bungraw thar khawl tha tak tak te hi A hmang thiam nghal doctor leh technician a hranpa ngaihtuah ngai lo kan han nei nghal zel te hi a lawmawm tak zet in thil lawmawm tak zet a ni. Tin, chumi piah lampangah chuan heng khawl te a bikin mit lampang te leh a thil dang dang khawl kan nei thar hmang hianin phai lama kan in tirthlak thin kan in refer thin kha nasa takin tunah chuanin a tlem phah tawh a, mipui tan a zangkhai phah a, sorkar sum leh pai luang ral thin pawh kha nasa takin a sum phah a ni. Kan han fan kual velnaah khanin khawl thar kan nei sa ropui em em a, chutih rual chuan a main power lamah khan indaih lohna an nei ve deuh neuh neuh niin sawi a awm bawk a, sawlaiah sawn hmalak tumna a awm e. Nia, a main power ah hianin kan indaih lohna hi sorkarin a hria a. Mahni pawh khan kan Finance Minister zawm tak hnenah te an lo thlen a, entir nan Dental Department bik sawnin tunah hianin anmahniin ward hran an nei tawh a, tin chu bakah Operation Theatre an nei bawk a. Amar chu manpower lampang, nurse lampanga kan la indaih loh avangin an ward leh an theatre chu tunah hian a la function thei lo a ni. Chutiang chuanin tunah sawn a bik takin nurse kan mamawh ang zat leh an norms ang tur ang hi kan neih loh avangin tuna kan nurse te hian hah em em a, hemi lampangah hi chuanin kan indaih theihna turin sorkar hian hma a la chho mek a, tun atanga rei lo te ah hian engemaw zat nurse 20 vel kan lang a, chumi piah lampangah chuan a dang pawh kan lak belh a ngai dawn a, tin doctor hi. Kan indaih lo a, hei chu nia kan hre tlangpui a. Tuna kan han indaih lohna a rawn chhuah lehna chhan pakhata hi chu tizualtu pakhat hi chu Medical College atan sawn kan thingtlanga doctor awm ten enge nia interview te an rawn nei ve, exam te an nei a, khang a tling ho khanin Falkawn an rawn luh a ngai a. Chutih rual chuan Mamit District khu Central sorkar atanga District Hnufual bik 150 vel an than zingah khan a tel ve avangin khulai district bik khu doctor thiamte duhsaka lo dah tam turin min tih avangin tunah hian doctor thiam engemaw zat kan dah thla. Chungte avang chuan lunglei lampang te pawh hian harsatna an tawh phah pawh hi kan ti a, amah chu heng kan harsatna te hi a theih ang anga tireh turin hma kan la a, chumi piah lampangah chuan sorkarah pawh Doctor te, nurse te lak belh theih turin tunah hian department angin hma kan la mek bawk a ni. Awle hei tukin zingah Civil Hospital in fanna a in bungraw hmuh te chungchangah te eng emaw tawngkam hnih khat sawi tura min sawm hi ka lawm tak zet a. Hetiang anga sorkarin a thil thar a neih te hi mipui hnena puan zar a nih te hi tangkai em em a, hman tangkaina chang hre lo tam takin an hriat phah dawn a, a bikin chanchinbu mite print media a ni emaw cable TV a ni emaw sorkar hmalakna te min tawiawm thinna lawmthu ka sawi ka lawm e. Hun tha tak min pek thei avangin Minister zawm tak chungah lawmthu kan sawi a, Aizawl Civil Hospital thuam thatna hi a tam tam khawp mai a, hei tunah hian bungrua hi a tul anga la lei belh zel tur a ni e an la ti ta cheu a. Chutiang vel chu nia tunah hian item 30 chuang zet mai an lei a, heng zawng zawng hi a mal te te a han bih kual vek dawn chuan hun kha duh daih rei dawn hle mai a, amaherawh chu tunah hian a tlangpui chu han bih tawh mah ila eh report siam a han fan kual leh te pawh kan la tum dawn a ni. Awle khati chin kha tun tum LPS special report kan rawn tarlan thei chu ni leh phawt mai teh se.